Lo chhiar ang e. Petera lehkhathawn pakhatna Bungli chang 11 atangin ka lo chhiar ang. Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathian in chakna a pek ang zelin bawl rawh se. Chutichuan Isua Krista avangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang, ropuina leh rorelna chu chatuanin ama ta ni si a. Amen. Vawinnia Mizoram Mizo Pathian thu hriatsual te tih thu sawi ka duh a. Mizo hian Pathian thu hriatsual kan ngah em em avangin hei hi hun rei tak atangin ka vei em em a. Chu Mizo ina Pathian thu kan hriat sual ho chu tah hian ka ziak chhuak teuh mai a. A hmasa berin thutak leh thudik kan hre hrang lo hi a pawi ka ti ber a. Thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang cheu a ti a. Thutak chuan bawi min ban thei a, thudik chuan bawi min ban thei lo. Khawvel thudik reng reng hi thutakin a paihthla thin. Pathianin Adama hnenah Thingrah i ei chuan i ei ni la la i thi ngei tur a ni a tih kha thu tak a ni. Thlarau lam thihna a ni. Setana'n thi teh suh e a rawn tih tak kha thu dik a ni. Taksa thih loh tur thu a rawn sawi ve thung. A vuakna vualah tihdamin in awm ta min tih hi thu tak a ni. Ka va la na si ve i tih kha thu dik a ni. Tikhan thu tak leh thu dik hi kan hre hrang lo va. Mari hnenah ngai rawih rai anga fapa i hring anga a hmingah Isua i sa ang. A tih kha thutak a nia. Mipa ka nei si lo a tih kha thudik a ni. Thutak leh thudik Mizo hian kan hre hrang lo va. Thudik hi thutak emaw kan ti mai hi a pawi khawp mai. Pahnih leh pahnih belh hi pali a nia, thudik a nia, thutak a ni lo. Khawvel thudik hi thutak a ni lo va, mihring atanga chhuak reng reng hi thudik a nia. Chumi min paithlatu Pathian thu hi thutak a ni. Entir nan thuthlung thar chanchinah sawi ta ila. Kan zawn ve ngai, Pathian hi kan zawn ve ngai an ti a, thu dik a ni. Mahse Psalm 14 chang khat kan chhiar chuan tumah Pathian zawng reng an awm lo a lo ti a, thu tak chuan thu dik a paih thla thin. Lal leh chhandamtu ah kan thlan ve ngai an ti a, Johana bung 15 chang 16 ah nangnin min thlang lo a lo ti a. Mihringa thu dik chhuak hi thu tak hian a paih thla thin. Aw Pathian te chu kan rin ve ngai lawm tiin mihringin kan ti a, Jeremia bung hnih chang 37 Lalpan i rinna a paihthla si a lo ti hmiah mai. Khatiang khan Bible ah hian thutak leh thudik hi a inthen hrang thlap a ni tih hi a thutak a zawk kan man lo a. Khawvel thudik hi kan thutak sawi thin. Hei hi Pathian thu a ni lo. Nu leh pa te kan hmuh theih Pathian te an ti teh chawk a. Bible a awmna hi ka hre lo reng reng kei chuan. Eden huanah khan Pathianin mihring a siam khan Eden huanah a dah a, tlai ni nema pawl ziah a te an ti a. Bible zuk en ila tlai ni nema pawl ziah tih awm bawk si lo va. Ni lo ni emaw tih hi kan ngah em em a. Nichina ka Bible chhiarah khan mi tu pawhin Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se a ti hmiah mai ni. Pathian thu anga kan sawi angai a ni. A ziak Bible a ziak ang hian kan sawi angai a ni. A ni miah lo ni tep ang hian kan sawi zel a. Lal Isua te pawh Bawng in a piang angin hla siamtute hian an lo siam fuh loh vang hi nih ka ring a, min influence dan hi a dik lo. Kan thinlung bawng inah lo piang thar leh la nang chatuana kan lal turin tih hla an sa an phuah a. Kan thinlungah bawng in a awm lo hrim hrim. I thinlungah bawng in a awm ami? Doctor in entir nghal rawh. A reng reng thu a Lal Isua hi bawng inah piang tih hi Bible ah a awm lo. Nausen puan a tuam ran chawpekna thleng a mu in huang chu chu in tan chhinchhiahna a ti mai ni. Isua hi bawng in a piang angin kan ngai vek a hla siamtu tena an hla siam fuh loh avangin mihring hriat dan min ti bo, Mizo hriat dan a ti bo. Entir nan Eden huanah pawh tlai ni nemah a pawl ziah emaw kan tihna chhan pawh hla ah Adam khaw ngeiawm Aw khawiah ngeiawm tlai ni tinin hlim hlim leh lawmin ka pawl thin che tih hla kan sak khan tlai ni nemah pawl ziah emaw kan tih phah a, Bible kan zuk en chuan a awm der si lo a. Job-a chanchin an sawi reng rengin Pathian meuh pawn ka mifel Job-a a ti a ten tia dawt vek a nia. Ka mifel Job-a a ti aw zawng lo. Ka chhia hlawh Job-a i ngaihtuah ngai em? Amah ang tluka mi ngil Pathian chuih mi thil thalo laka insum thei lei chung an awm lo takzet a ni a ti mai ni kan Bible hian. Ka chhia hlawh Job-a chuti em lo a nia ti hian kan ngai deuh tlat zel a. Khatiang khan pawm dan thin dik lo Mizo hian kan ngah lutuk a hei hi a dik zawk kan hriatfiah theih nan thutak kan hriatfiah theihna turin ka rawn sawi duh bawk a ni. Chu chu helaiah hian ka ziak deuh nual a. Thlalerah dar rul an khai kang a, rul chukna mi a leng a, rul chuk apiangin an en a, an dam a, a chuk ve duh loh chu an dam lo a, an kawi van vak dak pawn an mai mi chhing te an ti a, khang em em kha chu Bible a inziak tawh tlat lo a ni. Chuvang tak chuan ni pawma kan pawm ni si lo hi a tam lutuk a, hei hian ringtu nun suak hi a keng thin hian ka hre tlat mai ni. Chuvang tak chuan ka vei em em a he thil hi. Entir nan, fai hi Pathian anna te an tia, Bible-ah fai hi Pathian anna tih hi ka hmu ve lo reng reng. Khawmpui liana speaker ni phachin meuh te pawn kan inti thianghlim tur a ni. Kan in leh lo leh a vel, kan silhfen, kan bung bel, kan mut bu a fai tur a ni. Kristian chu a bal tur leh a fai tur a ni. Thawmhnaw man to kan neih loh pawn kan neih chhun hi a fai tur a ni a, fai hi Pathian anna a nia. A tawp berah unaute u, kan thinlung kan ti thianghlim tur a ni te an ti mai mai. Heng hi Pathian thu awm dan niin ka hre tlat lo, Bible atanga kan en chuan Pathian thu te, min Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te engin sawi rawh se. Kan in leh lo a vel silhfen bung bel kan ti fai tur a ni, thawmhnaw man to kan nei lo pawn hetiang vel hi chu sanitation department lamin sawi rawh se, cleanliness a ni, ka sawi tum taka chu holiness a ni. Tuma min hriatpui tawh lo a, tuma min fak hlawh tawh lohna hmunah mahni mimal nunah pindan chhungrila Pathian ṭihna avanga sual kalsan hi thianghlimna ka sawi tak chu, holiness chu. Chuvangin cleanliness kan tih ang chi, in leh lo a vel silhfen bung bel, thawmhnaw man to kan neih loh pawn a, an neih chhun hi a fai tur nia, fai hi Pathian anna te an ti a, kan ram hian hei hi a nia maw an ti zo vek tawh a. I mak tihna chang in hrelo i mak ka ti cheu a, thusawitute meuh pawhin fai hi Pathian a na a ni te an tia, i e rapna chang in hrelo hi ka rap cheu a ni. Chuvang tak chuan khang kha chu Jeremia bung hnih chang 23 chhiar ula in sawi tawh ngai lovang. Ching alin insilin sahbawn tam tak hmang mah la, i khawlohna ka mithmuin a lang tho tho tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni ti. Sahbawn tlang sawm pawn inbual mah la, i lerna leh i khawlohna leh i hurna leh i bawlhhlawhna kha chu A ngai reng a ni. Sahbawn a sil chi a ni lo hetiang hi. Chuvangin Bible hi chhiar chian deuh a tha. Pathian thu te ang a sawi tur. Kan thu sawi theuh hi Pathian hma kan la sawi fiah vek dawn. Chuvang tak chuan kan inti thianghlim tur a ni, kan in leh lo a vel tih ang vel chu uar deuh ho hi chuan Jeremia bung hnih chang 23 hi lo chhiar mawlh teh se. Tichuan a tawp berah unaute u kan ti kan thinlung hi kan ti thianghlim tur a ni ti pulpit te an chum a. Sawi tha khawp mai. Nen ti sawi tha khawp lo. Kan thinlung hi ti thianghlim thei la Isua lo kal a ngai lo. Chuan kan thinlung hi a thianghlim thei lo avangin Lalpan a tha leh thei dah law maw tiin mihring thinlung hi thuthlung hluiah kum sang li a lo en thla tawh a. Chakna in enkawl a tha thei lo, thupek in enkawl a tha thei lo, thutiam in enkawl a tha thei lo, dan hmangin enkawl a tha thei lo. I that thei lo ei beidawn hma khan, i that thei lo ah khan Lalpa lo beidawng daih tawh avangin, aw mihring chhunga thinlung sual Setana zia lo lut a khu. A tha thei lo, tha turin ka phut tawh lo ang, Kraws ah ka kheng bet phiar ang a, thlan ah ka phum ang a, ka chhil ang a, keimah thinlung thar hi ka pe zawk teh ang tiin Bible ah hian min hrilh a ni. Chuvangin kan thinlung hi kan ti thianghlim thei lo, kan thinlung kan ti thianghlim tur alawm, kan thinlung hi kan ti thianghlim tur a ni ti ho hianin, He thufingte bung 20 changkua hi chhiar sela ka duh, ka thinlung ka ti thianghlim a, ka sual lakah ka fihlim tunge ti thei che u lo ti chat mai ni. Chuvangin kan thinlung hi Pathian headquarter emaw an ti tlat a, kan thinlung hi bum hmang ber che lei let der a ni. Mathaia bung 15 chang 19 thinlungah hian ngaihtuahna sual te, huatna, tauhna, tualthah, ruk ruk, uire, inngaihsawi chhian, mahni infakna, thikna, hurna, thatderna, ngaihmelhna, duhamna, itsikna, elrelna a awm a. Chu mihring kaw chhung atanga rawn chhuak chuan mihring a ti bawlhhlawh. Ka lutin pawisawi lo a chhuah leh lamin a ti. Kan thinlung hi sual hler a ni a. Jeremia bung 70 chang nga chang kuaah phei chuan thinlung hi thil dang zawng zawng aiin bum hmang ber che lai let der a ti a. Chu chu Lalpan min dil ti zawng a sawi in awm tlat a ka fa i thinlung min pe rawh a ti. Kan thinlung tak hi a duh a ten tia kei chu ka hmu ve lo hetiang hi. Ka fa i thinlung min pe rawh Pathianin a ti reng reng lo. Chuvangin a ang teuh ber chu thufingte bung 23 chang 26 ah ka fa a ti lo. Ka fapa I thinlung mi pe la, ka awm dahin mit lung rawh se, a ti. Lal Solomona'n a fapa a zilh dan anih kha. Solomona thufing a mi a ni. Chu chu Pathian sawi pawh, Pathianin a kan thinlung min dilna pawh a ni lo. Ka fa a ti lo a, a ziak kha chhiar ula, ka fapa a ti lo. Hmeichhia huap ve lo che u. MHEP tel lo a nih chu. Chuti hmeichhe thinlung a duh ve lo mipa thinlung chauh a dil tihna mi ni lo ve. Lal Solomona'n a fapa a zilhna thufing bung 23 chang 26 a mi a ni. Chuvang tak chuan thufing hi uluk deuhin chhiar ula, pa fa inzilhna a zep chho a zep chho a, fapa fingin pa lawmna a siam a, fapa ah erawh chu nu rihna, suahsualna ro chuan hlawkna a nei lo tih ang chi, ka fapa ka thu pawm la ka thupek te khawlkhawm rawh i lai tan hriselna tih ang chi, ka fapa i pa thu nunna chu ngai nep suh la i nu chu a lo tarin hmusit suh tih ang chi, ka fapa ka fapa ka fapa a ti chho char char a hnih thum hnih rukah ka fa ti lovin ka fapa a ti. I thinlung mi pe la, Lal Solomona'n fapa zilhna a sawi a ni a. Chu chu Mizo ho in in lo modify a, ka fapa tih kha ka fa in tia pa kha in lo va paih daih mai a. Ka fa i thinlung min pe rawh, Lalpan a ti, Isua'n a ti te an tia. Pathian hi dawt sawi tir suh u, Isua hi dawt sawi tir tawh suh u. Chuvangin kan thinlung hi sual a khat a ni. Lalpan min dil lo, Pathianin min dil lo, hur phalin a hawisan. A hawisanna Bible chang, Rom bung khat hnih khat atanga chang 28 ah, Pathian hre chiin Pathian angin in chawi mawi lo, lawmthu pawh in sawi hek lo, in thinlung aa chu a lo thim a, fing a in ngaiin mi aa in lo chang ta, a siamtu biak aiin thil siam in be ta si a, a siamtu chu chuan a fak tlak a ni si, Amen. Chuvain Lalpa Pathian chuan an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin a hawisan a, thil mawi lo te ti turin hur phalin a hawisan a ti ngat a ni. Hmeichhia ten an pianpui dan lo anga awm tawh turin a inti danglam a, mipa leh mipa hmeichhe hman dan pangngai lo angin tha lo takin an in it a ti mai ni. Chuvangin kan thinlung hi Lalpan min dil lo, hur phalin a hawisan a ni. Eden huan ata a hnawh chhuah tawh kha hlan tawh suh. Lalpan chenpui atan a duh tawh lo a, kan thinlung hi sual a khat a nih avangin Eden huan ata a hnawt chhuak a, a lu leh hlauin cherupin a veng tlat a, chu chu kan hlan ve tur a ni in ti tlat a, ka thinlung sual hi ka rawn hlan che in tia, in hawn leh ziah a ni lo ami? I hlan te chuan i hlan pa Pathian khan i thinlung sual kha kawl daih tawh awm alawm, tunah ila kawl kim biaih tho alawm. Chuvangin kan thinlung hi Lalpan min dil a, kan pe tur a ni tih hi i Bible nen thil inkalh hmak a ni. Pathian min Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te engin sawi rawh se tih ziak a ni. Chuan Pathian thu te engin kan sawi zel dawn a ni tih ziak Bible hmang hian Bible a awm lo hi chu awi duh suh u. Chuan Bible in a ti tih chat chat hi nakinah rorel ni atan a pawimawh dawn a ni. Chuvangin he kan thinlung hi sual a khat a ni. Lalpan a hnawh chhuah tawh, chenpui a duh tawh loh, Eden kawngkhar ka khar hnan chat tawh a ni a, chu chu hlan tawh suh. In bawlhhlawh paih tawh hnu kha rut khawm ila rawn hlan leh thin chei lei duh a mi? Chutiang vel chu a ni. Kan ram chuan he thinlung tak hi Lalpan a duh a in ti tlat zel a, chhe lai let der a ni. Chuvangin he thinlung hi bum hmang ber chhe lai let der a ni a, tuman an hriat thiam theih lo a ni. Chu chu thenkhatin hla ah ten lo phuah a, ka thinlung sual bawlhhlawh hnu hi temple ah chantir la ti zawngin, he thinlung sual bawlhhlawh hnu hi temple ah chantir Lalpan a tum lo, a chhungah chatuan a chen a tum lo. Heng hi han sawi la in lo lampui rei tawh in thanat pui a, nu ho te hian in tan tlat a, pu te ro vawn in in vuan a, a phuahtu rilru pawh i hre lo a, khatia lo sawisel ti zawng in in tang tlat a, a hla zawng zawng kha chhiar chhuak vek rawh, lampui tham pakhat mah a awm lo, a tak tak ah chuan chuvangin thinlung sual bawlhhlawh hnu hi Lalpan temple ah chantir a tum lo, a chhungah chatuan a chen a tum lo. Ezekiel a bung 36 chang 26 ah intisa ata thinlung lung anga sak chu ka ti boral anga, Thinlung tisa ang a nem ka peng cheu, min ti zawk a ni. Temple a chantir a tum lo, ti boral a thinlung thar min thlak hi Lalpan a tum zawk a ni. Chuvangin, Deuteronomy bung 30 chang rukah in thinlung ka tan sak ang cheu nga in thlah te thinlung nen a ti. Thinlung tan, thinlung serh tan a ni Pathian a tum. Temple a chantir a tum lo reng reng. Rawng bung hnih hnih kuah serh tan tak chu rilru lam tan a ni. Lehkha thu mai a ni loin thlarau lama ni zawk a lo ti ang. Jeremia bung li chang li ah Lalpa tan in serh tan ula in thinlung serh tan rawh u a ti alawm. Thinlung temple a chantir leh a chhunga chatuan a chen lam hi Bible zirtir dan a inang tlat lo a ni. Chuvangin Joel a bung hnih chang 13 ah in puan ni lovin in thinlung thler rawh u. Chu thinlung thler, thinlung tan a sawi zel alawm Bible ah chuan. Ka thil sawi hi Bible sawi dan a nia. Mizo hian nimi a lo pawm dan nghet deuh kan nei a. Tih dan thin te nghet tak sawh sawn rual lo ngum khak in nei ve a. In tih dan leh Bible a inang tawh si lo va. Keinin Bible angin kan Bible ziak angin kan rawn sawi tawh thin si a. I beng atanga i lo ngaihthlak tisa beng atang kha chuan kan thil sawi hi Bible thu nih avang hian a vei lawi tlat zel alawm. Chuvangin he thinlung hi Pathian biak nan pawh a tlak loh avangin thlarau lamah Lalpa kan biak nan ama thlarau min chantir zawk a. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi kan hriat ka duh tak zet a ni. Thinlung leh tih tak zet a tawngtai tur emaw kan ti tlat a, rilru leh tih tak meuh tawngtai tur emaw kan ti tlat a, hetiang hi Pathian thu a ni lo. Johana Bungli chang 24 a Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktute chuan thinlung leh tih tak zetin a ti hleinem, rilru leh tih tak meuhin a ti hleinem, thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Chu chu a ziak a ni. Mizo tawng tuna kan hman lai Bible-ah hian thlarau leh tih tak zet a ti a. Tawng bul lamah chuan spirit and in truth a ti a, truth hi englai mai tih tak zet a ni ngai lo. Tuna lehlin thar ho hi ka en vek a, tuman thlarau leh tih tak zetin te an dah tawh lo. Thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Pathian chibai bukna tur chuan Pathianin a fapa Lal Isua Krista thlarau min pe. Chu Krista thlarau nei loin Pathian an be pawp thei lo hrim hrim. Piang thar loin Pathian an be pawp thei lo reng reng. Phone thar hlak sim card vuah lo a biak tlang tum ang deuh a ni. He kan thinlung sual mihring hlui zia hi Setana sim card a ni a. Hei hi Kraws ah min khen ve sak a, a phum a. Amah kan biak nan Pathianin ama thlarau min chantir a. Chu chu Philippi-a keini Pathian thlarau zara Pathian bia tisa renga rinna nghat lo, Isua chauh chhuang hi serhtan ho kan ni a ti chat a ni. Chuvangin amah kan biak nan ama thlarau min chantir a, van lam sim card min vuah nih ber mai chu. Chu chu Pathian thu awmzia a ni a. Chuvangin mihring thinlungah hian Pathianin thu a sawi ngai lo hrim hrim a, kan thlarauah zel Lalpan thu a sawi. Ka thinlungah i tih kha i thlarauah a nia. Mihring rilruah pawh thu thu a sawi ngai lo. Mihring thinlungah pawh hna a thawk ngai lo. Thlarauah zel, amah Pathian khi thlarau a nih tlat avin thlarau hi headquarter a rawn hmang. Chuvangin kan rilru leh kan thinlung hi chu kan sawi pawlh mai mai nih hi. Witness, hriatpuitu chauh a ni. Paulan chu chu ka chhia leh hriatna pawhin min hriatpui a tih taka kha a ni. Pathianin mihring rilruah thu a sawi ngai lo hrim hrim. Mihring thinlungah hna a thawk ngai lo. Korin thawn khat bung hnih changkua mit a hmu ngai lo, beng a hriat ngai lo, mihring rilru a lut ngai lo a ti chat a ni. Khawharinah te pawhin sain sa ve lo a mi? Mihring thinlung a lut ngai lo. Kan sa kan sa, in sak in sak hi ka rawn sawi a, thil thar a maw in ti daih zel a. Chu taka chu Bible-ah Korin thawn khat bung hnih changkua mihring rilru a lut ngai lo a ti chat a ni. A then lah in TV a interview phachin meuh te pawn Pathianin ka bengah thu a rawn sawi a te an ti mai mai. Pathianin mihring bengah thu a sawi ngai lo. Hei hi Mizo Kristian hian hre teh ang u khai. Korinthon khat bung hnih changkua mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilru a lut ngai lo ti na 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 a, ka bengah Pathianin thu a rawn sawi a ti chuan te an ti mai mai. Heng hi Bible chhiar chiang lo hawk tih dan a ni. Psalm 19 chang khatna Vante khian Pathian ropui zia ti lang a. Boruak zau tak hian a thil tih theih zia lantir a, chhun in chhun hnenah thu a sawi, zan in zan hnenah hriatna lan chhawn tir zel a, thu hril leh aw reng reng a awm lo. An aw chu beng a hriat lo a ni a tih lai a, ka bengah Pathianin thu a rawn sawi tih te chu e, a tum telin mang tha u, a wholesale in Bible chhiar ngai lo ho tih dan a ni. Chuvangin Mizo hian a ni emaw kan tih lo ni si lo, Kan vawiin thupui atan Mizo Pathian thu hriat sual te tih ka thlanna chhan kha a ni. Tilaiah pawhin sawi duh ka nei a. I thu in thiam in i awm ang a, i thu vek in thiam lo in i awm ang a tia lawm kan Bible ah kan duh thlanna a pawimawh ta an ti mai mai a. Bible hi chhiar chiang mah teh u. I thu in thiam in i awm ang a ti reng reng lo. I thu vek in thiam lo in i awm ang a ti reng reng lo ti hian kan hre tlat a. Thil kan hriat dan hi a dik lo. Mizo Pathian thu hriat sual te ka tihna chhan kha a ni. A ziak kha en chat rawh, Mathai bung 12 chang 37 emi a ni a, 36 atangin kan chhiar ang a, miten eng thu nge an sawi, kan thu sawi hi a ni i sawi ni, what, Saptawng Bible ah pawh tih a ni, miten eng thu nge an sawi, in thu sawi apiang rorel ni an sawi fiah, a tul ang, i thu in a ti lo, i thu chuan thiam a chantir ang che, i thu vek chuan thiam lo a chantir ang che, a ti alawm, duhthlanna a ni reng reng lo, kha kan thinlung bawlhhlawh tawh hnu khan i thu in thiam in i awm ang a ti emaw tiin Kan duhthlanna a pawimawh tiin Isua lal leh chhandamtu a kan thlang turin in ti a. Lal leh chhandamtu i thlanna thinlung ngei khan khawvel thil i thlang leh zel a. Chu chu Lal Is, Lalpan Johana bung 15 chang 16 ah nangnin min thlang lo, keiman ka thlang zawk che u, a ti daih sin. Chuvangin Pathian thlangtu van an kai dawn lo, Pathian mi thlan te kan kai dawn. Hei taka hi kan hriat ka duh. Israel chu a hnam a hnamin a thlang a, Jentail chu Fapa Lal Isua in leilung pian hmain min lo thlang daih tawh a ni. Chu tak chu ni Pathian khawngaihna kalkawng tih hi. Ezekiel-a bung 22 chang 30 ah hian a inziak a, Ram chu a chian loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding tur mi ka zawng a ti alawm. Unaute u, ram chhanin Lalpa tan kan ding ve dawn lawm ni? Tih ang hi a ni lo. Thalaite u, ram chhanin Lalpa tan in ding ve dawn em? In ding ve ngam dawn em? Tiin mihring emotional feeling te an kai tho thin. A ziak kha uluk deuhin han chhiar mah teh u. Ram chu a chiat loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding tur mi ka zawng a, ka hmu lo va, a ti alawm. Ram chhana a tana ding tur hi tumah mihring zingah a hmuh loh avangin a fapa Isua hi a rawn tir ta zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi hre lo chuan ram kan kan Mizoram te hi a chhe tawh lutuk a chhan a ngai a, ram chhana kan din a ngai tiin sap ram atangin kan lo haw ti pawl lah bo lo. Kha kha a ni lo. Chuvangin ram chhan turin mihring zingah a tana ding tlak tumah a hmuh loh vangin a Fapa Isua Krista a rawn tir a ni zawk. Hei Pathian thu kal dan a ni. Chuvangin Isaia bung 58 chang khat a mite tawtawrawt angin i rawl chhuah tuar tuar rawh inren suh Bible-ah a ti alawm tih ang chi te hi tawngtai au vak vak na zawngin an bel tlat a. Khatiang a ni lo. Inren suh tawtawrawt angin i rawl chhuah tuar tuar rawh tih hi. Tawngtaia au vak vakna tur atana hman chi a ni lo, a ziak kha chhiar mah ula, ka mi Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah an thiam loh zia hriat tir la, inren suh, tawtawrawt angin i rawl chhuah tur tur rawh a ti alawm. Chuvangin Pathian thu hrilh nan mi an thiam loh zia hriat tir rawh mi eng tih lan a tih ang khan Efesi bunga chang sawmpa thumin a tih ang khan Pathian thu hrilh nan An lo kal dan te, kan lo tih dan te a dik lo a ni tih hrilh nan inrem suh tawh tur rawt angin i rawl chhuah tur tur rawh a ti zawk a ni. Tawngtai a rawl chhuah tur tur na lam a ni lo. Tizawng khan Mizo Pathian thu hriat sual hi a awm teuh avangin ka sawi duh a ni. Chuan ka piang thar anga ka tha duak anga ka ziah awm dawn emaw te kan ti te hi a pawi lutuk mai a. I pian thar a i that nghal duak ten nitin ka thi thin tih te kha thi tur i awm tawh nang. Thianghlim famkim pawl ei awm mai dawn asin. Pathian hriatna dan a sual awm tawh lo, kan hriatna dan a sual a awm tlat sia hi. Nitin kan lo tihhlum nan Pathianin Isua nun min pe a ni zawk. Chu tak maiah chu kan hriat fiah ka duh. Hebrai bung 13 chang li chang ah khan mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm rawh se tih chiah kha an la chhuak a, inneih ni apiangin la chhuak a, helai hmeichhia leh mipa inneihna hi a mawn ti tlat a, a hnuai chiah kha han chhiar teh, mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm rawh se, khum pawh tih bawlhhlawh lovin awm rawh se. He hmeichhia leh mipa inkut suihna a kan ngai dawn a nih chuan khum tih bawlhhlawh loh kha engtin nge ni ta ang? Innei hlima te kha khumah zan an mu tlang dawn lo em ni? Bible duhlai lak zeuh zeuh a duhlai ban mai mai chi a ni lo. A verse pumpui khan han chhiar thlamah teh. Kan upa te kan pastor ten inkut suih nan inneih nan an hmang a, lo hmang phawt rawh se. Amaherawh chu a phen a thlarau lam thil kha kan hriat ka duh a ni. Mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm rawh se tih hi Lal Isua tho leh thlarau leh kan thlarau lo inneihna zawk a hi mi zawng zawngah chawimawiin awm se la, khum a tih hi an chen dunna kan taksa hi khum hi tih bawlhhlawh loin awm rawh se, taksa thianghlimna a ni. Inngaite leh uihe te chu Pathian ngaihtuah dawn si a, in rilru put hmang chu tangka sum ngaina nan tel lo ni rawh se, mitinin mahni thil neih chhun chunga lawm rawh se, amah ngaiin engtikah mah ka kalsan lawng che thla pawh ka thla tlap tawp. Thlam tawp lo ang che a ti si a tin a ziak thla a nih kha. Mihring personal thil a nia sawi daih ni. Mihring taksa chanchin te a nia sawi ni. Hebrai bungkua chang 27 ah te tin mihring tan vawi khat thi ruat a ni. Chumi hnuah rorelna awm ang tih chin chiah an la a hnuai an ban leh vek a. Bible hi duhlai lak a duhlai ban mai mai che a ni lo. A chhan chu mihring tan a ti alawm. Kan tana Isua thi hi Kraws ah vawi khat Lalpan a ruat a ni zawk. Mi zawng zawng kan thi vek dawn an ti ziah mai. Mithihin apiang a sawi hlawh, inneih ni apiang a sawi hlawh kan pawm thin dan dik si lo. Bible hmangin ka sawi duh a ni. Hebrai bungkua chang 27 mihring tan vawi khat thih ruat a tih hi taksa thihna a ni lo. Taksa thihna a ngain ngai a nih chuan Bible-ah vawi khat thi lo, vawi hnih thi pathum ka hria. Isua'n mithi pathum a kai tho lei, Zaira fanu kai tho a, hmeithai fa kai tho a, Lazara kai tho a. An thi phawt a, a kai tho a, an thi leh vawi hnih an thi nih chu. Mihring tan vawi khat thih ruat tih kha taksa thihna i ngai nih si chuan a va inmil ta si lo ve, mihring an ni ve si a, vawi hnih an thi bawk sia. A buai zo vek em? Tichuan, thi lo a van kai Eliza te Enoch-a te kan hmu bawk si. Vawi khat thih ruat kha taksa thihna a inngai si chuan vawi khat pawh thi lo a van kai an awm leh lo bawk si a, a buai leh nuai em? Chuvangin mihring tan vawi khat thih ruat a tih hi tan mihring hi vawi khat a thi ngei ngei dawn ti sela chu ka awih. Mihring tan a ti alawm, sap tawngah pawh for a hmang alawm. Mihring tan kan zavaia sual thihpui turin Lal Isua hi Kraws-ah vawi khat a hlan ral hi Pathianin a ruat a ni. Chu chu ni Pathian thu awmzia hi mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, han tih hian kan thi vek dawn a te hi an ti mai mai zel a. Chuvangin vawiin nia kan hriat ka duh. Kan thi vek dawn lo. Enge awmzia? Lal Isua lo kal thleng a nungdam a lo la awm reng a te hi thihna tem tawp lo tur an awm tih ziak a ni zawk. Kan thi vek dawn tih ringawt mai. Ka thianpa in ka nu thih Hlimin, Thianpa, kha lam chu theihnghilh rawh. Bible-ah pawh mihring tan vawi khat thih ruat a ni a tih kha kan la thi vek dawn a, a tia. Tah chuan he thil hi ka hrechhuak a ni. Mihring tan vawi khat thih ruat tih hi a ka hrechhuak tih la mawi lo thei a, Pathianin min hriatchhuah tir. Mihring tan a tih tak hian kan tana Isua thi vawi khat Lalpan a ruat zawk a hi. Taksa thihna zawnga kan ngai dawn a nih chuan vawi hnih thi te thi lo te an awm nuaih mai sia, a kawng kal lo hrim hrim a ni heng hi. Tih laia hi ka sawi tel duh a. Kan zavaia sual Kraws a thihpui turin Lalpan kan zavai atan Isua vawi khat thi hi min ruatsak a ni. A hnuai kha chhiar leh ang aw. Tin mihring tan vawi khat thi ruat a ni chu mi hnuah rorelna a awm ang. Kha Isua chanchinin a sawi zawm asin kan sawi ange kan chhiar nge aw. Chutiang bawkin Isua chu mite sual phurin Kraws ah hlan ral a nih hnuah chhandamna beisei a amah nghaktute hnenah sual tel loin vawi hnih ah. Vawi hnihna a rawn inlar leh ang tiin a ziak chhawmzawm ta a ni. Bible hi duh lai lai lak a duh lai lai hi ban mai mai che ni lo reng reng. Kan ramah mi tam takin duh laiin la duh laiin ban ringawt zel a. Kan duh dana kan kalpui thin hi a fuh lo a ni. Mathaia bung 11 chang 12 ah Baptist tu Johana awm a chin tun thleng hian vanram chuan beih vakna a tawk thin a. A bei vak tu ten an pawng lak thin tih a inziak a. That chang chang a van pawng pawkai ang zawngin kan ramah min zirtir fo thin. Hei pawh hi a ni lo, Lal Isua chauh hi kawng leh thutak leh nunna a ni. Keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng ngai lo a ti. Fel chang chang a van kai theih ni se, Lal Isua leh Kristian hlutna awm chuang nang. Hnam dang, sakhaw dang pawn fel em mai. Kha kha ni. Pathian thu lo chu Baptist tu Johana hma lam a sawi lo. Baptist tu Johana awm a chin a ti a, chin neiin a sawi tlat. Tun thleng hian Baptist tu Johana awm a chin tun thleng hian vanram chuan beih vakna a pawk a tawk thin a tih hi that chang chang a van pawng kai ni lovin khi tak van han pawh han pawng beih lam ni lovin Johana awm a chin tun hian van nun tho leh Lal Isua Krista kan nei a, chu Krista van nun neitute chuan beih vakna an tawk a martar ten an tihlum a, an pawng lak thin a ni zawk. Luka bung 70 chang 20 pakhatah vanram chu in zingah a awm a ti ngat a ni. Khi mi Kingdom of Heaven ni lovin Krista van nuna kha Kan chhung a lo nung ta hi. Chu mi nun neitu mi piangthar dik tak te chu mi piangthar dik tak ni lo misual ten an bei a, thu sawi tawh lo tur ten an ti a, an sawi lui zel si a, zawl nei ten ti hlum a, zirtir te zawng zawng martar in an ti hlum a, an pawng lak a ni. That chang chang a pawng van pawng kai lam a ni lo. Baptist tu Johana awm a chin tun thleng hian tun thleng chin nei a nih chu. Baptist tu Johana hma lamah van nun nei an awm lo, Baptist tu Johana hnu lamah tun thleng hian van nun kan nei. Chu nun neitute chuan beih an tawk thin. Martar ten an tihlum an pawng lak thin a ni zawk. Khatiang te te khan Mizo ho hian Pathian thu hriat dan dik lo pui pui kan nei a. Hla siamtu hla siam dik lo te hian ngaihtuahna dik lo pui pui min siam sak fo thin. Nunna bu leh lehkhabu pawh kan hre hrang lo a. Nunna bu hming ziahna Lehkhabu, mitin kan thil tih ang zel a min pek tur chhinchhiahna, nunna lehkhabu ah i hming a chuang tawh em ti zawng ten, ṭhangthar ten thil pahnih kha thil pakhat angin an rawn ngaih phang tih ka hlau em avangin ṭhahnem ngai takin heng hi ka sawi duh ni. Tawh ber atan, khawvel engin ni min ti a Bible in a thim lam lo buaipui tlat te hi an awm a, thim thuah hnih tih zawng te. Khawvel engin ni min ti, a eng lam hi buaipui zawk tur a nia. Kan hriat atana ka duh deuh chu, khawvel engin ni min tih hian Van eng in ni min ti lova, van han ti en tum suh, an eng sa, lei thim ti eng tura Lalpan leia i a dah i ni e. Lalpan a thu kan sawi kan zat a malsawm rawh se.